Le start question number 1 Zawttu rin member Zawhna Jeje Lalpekhlua ilo somahu. Speaker Kalome, Agriculture and Farmer Welfare Department Zawttu Minister Zawhna Chhanna chuan School of Agriculture Sciences SAS Hnahthiala Instructor tana Teaching Allowances pek tura Subject Committee 3 ina recommend pek kha engtikah pek theih niang tiania panhina chuan SAS hian IT hi semester khata zirchhuak nia amaro chu faculty aposom lo wangin outsource nia outsource expert tan Honorarium Deptt theih ni engtikah ka Zawhna ni kalome Turin Agriculture and Farmers Welfare Department Zawttu Minister Zawhna PCC Pavement ilo soma. Speaker engtikah Chhanna te ni na Chhanna chu School of Agriculture Science Hnahthiala Instructor tetan Teaching Allowances hi Finance Department hena Subject Committee 3 duang hian voi hi then to nia amaro chu Finance Department hian Pay Commission Sarkarin adin puna ngai tua turin arel ani Zona panhina Chhanna chu School of Agriculture Science Hnahthiala hian IT hi KVK Hnahthiala tangin computer programmer in class petrina Honorarium pek anilo hi director le senior scientist and head KVK Hnahthial ten an ruamna nga kalpui ani tiani Le Zawhbelhna turina zona Est Tuipui Jeje Lalpekhlua ilo soma. Speaker Kalome, Agriculture and Farmer Welfare Department Zawttu Minister Chhanna tana ka Zawhbelhna chu SAS Hnahthial hi Mizoram chuna nia abegin keni Hnahthial district mi puiten kan ngai lu emema surai mona tangso mero pui tak tak tepon lo chuak to thina kumtin zirlai som thum lak thina nia tunah hian ngeta Gram Sevak nalak har SASCI he SAS zirlai chuak te tan department mamona phuru nan hian zirchhuak te hi Gram Sevak Provisional Employee Gram Sevak Recruitment Rules mangin lak thei dan them ti kha ka Zawhna nia chu pialama chukat belelok du chu SAS tan son bas kha hei kan minister hian min lo ti saka kan lo me chu ti rualin a khalhtu tur driver hi kan na nei tat lo me ya hei hi ti thei dan engem ti kha ka Zawhna ni kalome Le Zawhbelhna turin member Zawhna Prova Chakma ilo soma. Speaker Kalome, kan Agriculture and Farmer Welfare Department Zawttu Minister Chhanna tana ka du chu NABARD RIDF le SASCI project hnuaia 61 crores lai lo invest to agricultural link road le PCC Pavement siamatan kha khoi muna tenge mala kan ito apan hi na hian Est Tuipui Const hian agricultural link road le PCC Pavement tur malak na omem ti ani kalome Zawhbelhna turin member Zawhna Lalramliana Papuia ilo soma. Speaker Kalome SAS chungchang kha chu ni chelo na kan minister min chan thei tho ka be seya department kai noi ani angin he tu hnuaia sarkar hian engtikah te hian nge malak na akal pui mek le ti hi ka Zawhna ania heng malak na akal pui te hi mi puya le abi takin lo nei tu te hian apuang zar thato kem ti te ten kalau hiat danin cho chi te behliang te ni hoi te hi atel nin ka hia heng sarkar malak na nia lang thlai chi semle kalpui me ka hianin heng thlai te hi aret tur te hi hiat sa aniam engtin nge ruam manna sarkar ina nei ti te kha min thil thei chuan kalom khopang kalome Le athei anga sang turin Agriculture and Farmers Welfare Zawttu Minister PCC Pavement ilo soma.
speaker Zawhna nei tu Zawhbelhna kha poimo khop maya hei department ai thok tu ga in dei lo em maya kan in dei lo awang hian sarkar te po adil na te po kan thlen thina amaro chu sarkar in min pek tok chin nei ma se azong za kan mamo jong jong chimin pe seng lova tuna po hian SS hnahthiala kan zirchhuak theih an roi vek thei kan chak khle maya amaro chu sumle pai harsana wangin kan thei vek lova Gram Sevak PE lak dan tur te po hi a department ang chuan kan ngai tu na po awom fo to eng te po hi bo zui mek zelani tin bus driver lo ti kha nia kan thok tu te po in an report to eng po hi arang lama department in ngai tu sak thei kan bei se ya chu kan soitel du ni tin member jom tak pi Prova Chakma Zawhna kha NABARD RIDF le SASCI ate sarkar in ma kan lana sakhop maya kan theyang china chuan mi pui farmer te mamo ling road om to sa PCC te hi kan thanti mek jela amor chu sum le pa hi kan du khop hi kan mubik lova tuna po hian Est Tuipui biala hian malak na tur hi deal na te po kan dong nual to ni amaro chu atatolin kan ti chhonga eng kan deal na mu jong jong te ti vek do ni na sum le pan tlin lo wangin tuna hian ata chop zelin kan sum nei dan zir zelin ma kan la chhawang kan la chhawmek ani tin member jam tak pu Lalramliana Zawhna kha eng thlai tenge sarkarin malak na thara nei ti te nia malak na thang kan nga khom department ang chuan kum sang ni som ni panga tang khan tung te po kan ching tana kumina ching tu te nen chuan kan tung china area po hi hectare sang ni jaria som thum pariat lai ani ve to a ti nang zong chuan chin sang sari le som ko panga vel ni farmer po hi sang thum chuang te me umai in tung an ching thar to tin hnuaia price support scheme hnuaia hian malak na akal le meka ka beliang te cho chi te ni hoite mi puya puan zara nem ti kha chu kan puang zar viawani ching du tur te kain report tira district level ate ti chuan in report a heng khai bi ka tan hian a chi te po kan sem veka thonin mi pui pon phur hle maya tuna hian price support scheme hnuaia hian sarkari na kalpui dan tura chuan beliang muro tha hi kejia cheng somriat pali le poisom nga in nectar kal tlangin kan leidon ania tin chochi hi kejia cheng za pathum le poisomli parukin le nianga ni hoi chi hi cheng somriat pathum le poisomli pathumin kan leidon ani heng te hi support price chu ni chia lo na chungin price support scheme antia so thing kan leidan nen chuan ai nang lo deuh feta heng hi chu ti hian an leitu turin farmer ten hena an leitop mai don ani kalome speaker